Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Hei vawiinah August ni sawmhniha Father John Zosiama'n a lehkhabu tihchhuah thar chungchangah amah kawmna hun tha tak mai kan nei thei hlauh mai a. Father John Zosiama hi Mizorama Catholic te tan chuan hmel thar a ni lo va, inhmelhriat tir vak kan mamawh lo va, Bible lama kan mithiam neih a ni a. Tunah hian Salesian Province, Shillong bikah Vice Provincial hna a chelh mek a, tin, Sacred Heart Theological College-ah Professor hna a thawk bawk a ni. A lehkhabu chungchang hi kan han inzawt chho deuh mawp mawp mai ang a, eh, a chhanna kha chu Father hian a tui leh sei zawng kha chu rawn bithliah mai se. Tichuan Father, eh, zawhna hmasa ber kan han zawt nghal. Che anga i he lehkhabu a title, a lehkhabu hming leh a lehkhabu kawm hrim hrim chungchang hi min han hrilh ta che. Umm. Hei hi ka lehkhabu release thar chu a nia, hei a title a hmingah The Harlotry of Babylon tih a nia, Mizo tawng chuanin Babylon nawhchi zawrhna tiin a lehlin thei ang chu. Chuan a subtitle ah hianin hei a hnuaiah a inziak leh a, An Exegetical Theological Study of Revelation 17 with Special Reference to the Use of Porneia in the Book of Revelation tih a ni a. A awmzia chu he lehkhabu a hi Bible zirna lehkhabu a bik takin thupuan bung sawm pasarihna chumi zirna bu chu a hrilhfiahna Biblical Exegesis leh a theology a thuchah chumi zirna chu a ni a. A bik takin thupuan bu ziaktu Johanan he thumal Porneia kan tih mai inngaihna bawlhhlawh emaw, nawhchizawrhna emaw, uirena emaw tia kan lehling thin. Hemi hmang hianin milem biakna suala Rom sawrkarin mi tam tak te a hruai khaw loh dan te leh Kristian te pawh a tih duh a, kawng dik loa milem biakna suala a hruai dan chungchang a ni a. Hei a lem atang hianin a hmuh theih ang a, i a hrilhfiah theih a. Thupuan bung sawm pasarihna hi Babylon tluk chhiatna emaw, nawhchi zawrhna tenawm tih emaw a title a dah a ni a. Chutah chuanin hei a lema lantir ang hianin he nawhchi zuar hmeichhia hianin i sakawlh lu pasarih neh leh ki sawm nei chumi chungah chuan a chuang a. He nawhchi zuar hmeichhia hi hei attractive takin puan senduk nen a inthuamin ti hianin mi tam tak kawng dik loah hruai lutin a thlem a. A thlem lut a tichuan amaherawh chu amah nena inlei chinna nei zawng zawng te chu kawng dik loah milem biakna sualah sakawlh biakna ah te chutiang milem biakna sualah chuan a hruai lut thin a ni. Chuvang chuanin ih he sakawlh lu pasarih leh ki sawm nei hemi hemi hianin ih a control dawn tihna thuneih hnuaiah a dah dawn tihna a ni. He hmeichhia ina a thlem thluk a te chu chumi chungchanga chu a ni a, chu chu a awmzia taka chu milem biakna sual Rom sorkarin mi tam tak te a hruai sual chumi chungchang Pathianin a hremna a chungah a la lek kawh tur thu leh mi tam tak chu milem biakna sual sakawlh hnungzuitu te chu hrem an la nih dawn thu a tarlanna a ni. Hemi atang pawh hianin a title atang leh a lem atang hianin a chhung thu tlangpui chu a hrilhfiah nghal a ni. A lawmawm e. Tichuan, Father he lehkhabu hi i doctoral thesis niin kan lo hria a, i Bible-ah chuan i bu 73 a awm a, engvanga he thupuan bu ah pawh bung sawmpasarihna hi i thesis, i doctoral thesis atan thlang i nih tih kha min han hrilh leh ta che. A tirah chuanin thupuan bu zir tum emaw doctoral thesis a chutiang a tih tum pawh ka ni lo a. Amaherawh chu Pathian hruaina a ni ang chu. Thupuan bu chungchanga hi mi tam takin kan zir chiang lo a, kan hre chiang lo bawk a, hrilhfiah dan kawng hrang tam tak a awm bawk a, lehkhabu tam tak a awm a ni. Chuvang chuan ka rilruah kei pawhin a hriat chian duhna te, zir chian duhna te ka nei reng thin a. Bible study kan neih lai, Biblical study keimah nena ka zir lai pawhin amaherawh chu mimal a kan zir bak kha chu a course chu tiang em em in i kan lut thuk lo a ni. Chuan Doctor thesis tura a theme tura thupui tura ka ka inngaihtuah laiin ka rilruah hei hi lo lang ta a. Tin chung lai chuanin hei sakawlh chungchanga te, sakawlh number 166 te zawhna te khatiang neuh neuh te pawh kha hei media atang ten Facebook atang ten kan ka tlit mi te leh midang te pawhin an rawn zawt thin a. Chuvang chuan chung Chungchang te pawh chu a hrilhfiahna ka ziak nual tawh a, chuvang chuan he lehkhabu ah hian lut law law ila a tha mai awm mange ka ti ta tihah chuanin ka zir chiang ta keimahin lehkhabu rawn thei ang ang rawnin a khawi lai nge ni kan zir chian anga khawi lai hi nge ni tha ber ang tih ngaihtuahin zir keimah pawhin a zir chiang tur leh midang ten an hlawk theih pui theihna turin ka luhchilh ta chuan bung 70 na hi a ngaihnawmin a pawimawh niin ka hria tin a bik takin thupuan bu hianin milem biakna chungchang te sakawlh chungchang te a sawi tam avangin he hemi chungchangah hi bung 70 hian a tarlan chiangin ka hria chuvang chuanin hemi hi ka thlang ta a ni hemi bung 70 hi zir chiang. Aw zawhna dangah kan kal leh ang a, hei a lehkhabu hi kei pawhin nimin leh vawiin tlai vel khan kan en thuak thuak a, ih bu a bu a lian ang reng a phek 330 leh tih a ni a, tunah father hi he lehkhabu bu ina a sawi tum tlangpui a chhunga ih a bung hrang hrang tena An sawi tum tlangpui min han hrilh turin kan sawm e. Nichina ka sawi ang khanin a lehkhabu ina a sawi tlangpuia chu a kawm a ka sawi khami khan a sawi fiah tlangpui tawh a. He lehkhabu hi bunga ah then a ni a, a bung khatna hi a bik takin thupuan bung 70 ina a hrilhfiahna a ni ang chu. A original language Greek tawng atangin chutia chhui chiangin a tawngkam hman dan te leh a awmzia te Johanan engtin nge a sawi fiah dan he inlarna a hmu a, tin bakah a thuziak hrim hrim a tawngkam a te, a phrase leh metaphor kan tih te chumi hmang chuanin i engtin nge ni message enge ni a awmzia i rawn tarlan a tum. Chumi chu a chhuina leh zirchianna a nia, analysis dan deuh ni chu exegesis a nia, a bung 70 na a chapter hmasa ber hi. Chuan a bung hnihna ah hianin i he lehkhabu bung hnihna ah hianin bung thupuan bung 60 na leh bung 80 na ina Babylon chungchang a sawina ve tho i hei thupuan bung 60 na ina berhbu pasarihna a sawi chumi chungchangah Babylon a sawi tel a chumi chu awmzia a tarlanna I sawifiahna a ni a, bung 80 na hian Babylon tluk chhiatna chungchang a sawi leh a, chu mite pahniha chu hrilhfiah a ni leh bawk a, he lehkhabu bung hnihna hian a bung thumna ah hianin i thupuan bu ziaktu Johanana he Porneia kan tih Greek tawnga Porneia chumi chu inngaihna bawlhhlawh kan tih te uirehna leh nawhchizawrhna chumi chungchanga chu a dem dan I milem biakna a sawi awmzia taka chu milem biakna sual a sawina a ni a. Chu chu Rom sawrkarina i sakawlh kan tih te Rom sawrkarina mi tam tak a hruai sualna milem biakna sualah chumi chu a sawi ingaihna sual tia a sawi a ni a. Chumi a hman dan chu bung thumna hianin a sawi fiah a. Chuan bung lina hianin I thuthlung hlui bu a zawlnei tena Israel fate pawh milem biakna suala an tluk dan, uirena an dem dan chumi chungchang tawngkam Johanan a lo a lo hman chumi chu a chhuina a ni leh a thuthlung hlui bu ah chuan a tawpna bung tawpna ber hi chu a thuchah tlangpui lakkhawm kan tih ang chu nge a tlangkawmna ang deuh a nih chu chumi chu leh a theological Message kan tih ang chu a thu chah te, keimahni nun atan ringtute tan tunah pawh engtin nge ni a tangkaina te leh a relevance chumi chungchanga chu a sawi a ni. Chuan he lehkhabu hianin a zirchianna hianin he kum zabi pakhatna Kristian te a bik takin Asia Minor a awm te Kohhran pasarih an tih thupuan bu inah a sawi. He mite hnena thu chah Johanana a dawn i chumi chungchanga chumi base chuan a ni a, historical kan tih ang chu socio historical context atanga zirna a ni a, tin a thuziak kalphung literary chumi context atanga zir bawk chu a ni. Chu chu he lehkhabu chungchanga chhung thu tlangpui leh a sawi tlangpui a chu. A lo awm e. Awle, zawhna dangah kan kal leh ang a. Zawhna pahnih kan zawt kawp ang a, a hmasa zawkah chuan Father he lehkhabu hi Mizo tawnga lehlin tum a ni em tih kan zawt che a, a pahnihnaah chuan i Mizo zingah pawh mi thiam tak tak te an awm tawh a, English thiam tak tak te i he lehkhabu hi an chhiar chuan an tan pawh a tangkai hle turah kan ngai a. I Mizo Mizo mipui nawlpui tan he lehkhabu hi engtianga tangkai tur nge a ni ang tih kha min hrilh theih chuan a lawmawm hle ang. Nia, he lehkhabu hi hei English in kan publish a nia. Amaherawh chu Mizo tawnga tuna lehlin mai tumna chu rilru a tunah ka nei lo a, hrian a. A chhan chu he lehkhabu hi hei exegesis leh theological study lampang a nia. Chuvang chuanin i Mizo tawng pawhin han letling mai la, mi tam zawk tan te chuanin i hriatthiam pawh a harin tin mi nawlpui chhiar atan pawh i chhiar nuam vak a ni dawn lo a. Chu ai chuanin nakinah I a Bible hei i a eng lo zawk a, Biblical study, Bible study lampang ai mah chuanin a hetiang a hetiang chi ai mah chuanin thupuan bu zawka hi a bu pumpuia a commentary emaw hrilhfiahna ang zawng pawhin nakinah la siam ve ila, la ziak ila chu chu rilruah chuan a awm zawk a ni. Tin, he lehkhabu kan tangkaipui ngei ka beisei a, Mizo nawlpuiin a chhan chu Kristian te tam zawk kan nia, kan zavai deuh thawiin Mizo te Kristian kan ni a, Bible kan chhiar nasa, kan zir nasa a, tin, Pathian thu pawh kan ngaihven a, Pathian thu pawh kan sawi nasa a ni. He thupuan bu hi i a hrilhfiah dan hrang hrang a tam a, tin hriatthiam a har bawk a, Chhinchhiahna symbol hrang hrang a tam avang leh tin i inlarna lampang te a nih vang hianin mi tam takin Pathian thuhriltu tam tak ten evangelist te leh mi tam tak pawhin a an duh dan anga hrilhfiah mi tam tak an lo hruai khaw loh tam tak te pawh an awm tawh a ni. Chuvang chuanin i he lehkhabu a bik takin socio-historical context leh literary context a zirna a ni a, mi tam zawk chuan preterist view an tih ang chu, chumi a chu. A context atanga zir chianna a nia. Chumi chuanin i he lehkhabuina a tum tak a original audience kan tih ang chu Asia Minor-a Kristian te hnena thuchah tin chu bakah i Kristian zawng zawng te tan i Johana inlarna hmanga i Pathianina thuchah a rawn thlen chumi chu amah chauh biak tur meh rinawm turin harsatna te, thlemna te, tihduhdahna te tuar mah sela, chumi karah chuanin rinawm taka Pathian be tur Lal Isua Krista beram no chauh chu be tur an ni tih chutah thuchah a rawn sawina a ni a. Chu chu kan hriat chian a ngai em em a, i thupuan bu Zir chiang lova hrilhfiah dan kawng hrang tam tak a tam avangin mi tam tak min hruai sual a, hei kum sang rorial tih te, mi thianghlim lawr te, sakawlh lo lang tur chungchanga te, chutiang chuanin hrilh lawkna anga ngaiin mi tam tak te chuan insawi thaih te pawh kan ching thin a ni. Amaherawhchu i pumkhatna a kan chhiar chuanin he inlarna a tih a vision chungchanga hi I thil lo la thleng tur chauh ni loin thil lo thleng tawh te, lo thleng mek leh thleng leh tur te pawh chutiang chuanin a inkawp a ni. Chu chu he lehkhabu thupuan bu hianin a min hrilh a chu a ni. Chuvang chuan he lehkhabu hmang hianin i thupuan bu kan hriatthiam dan tur te leh kan zirchian dan tur te leh a thuchah kan dawn dan tura kha khami kha mi A rawn hriat tirin mi a rawn zirtir dawn niin ka hria. Chuvang chuanin kan tangkaipui hlein ka ring. Awle, Father in a sawi tak ang khan he lehkhabu hi a lehkhabu ang ngau ngau hi chuan Mizo tawngin kan nei thei kher lo ang a, amaherawh chu Father sawi ang khan thupuan bu pumpui hrilhfiahna Father hian a rawn tihchhuah theih chuan Mizo te tan kan hlawkpui hle dawn a ni. Tichuan zawhna tawp berah kan kal ang a. He lehkhabu hi Father i sawi tak ang khan theology lampang zirna te khatianga zir bikna, zir bingna i ti teh ang, lampang a nih avang khan i mithiam te leh khatiang tan deuh hleka ziah kha a ni a. Amaherawh chu ringtu mipuite tan a thuchah engtiangin nge kan thlarau nunah te kan nitin nunah te kan hlawkpui thei ang tih kha Min hrilh theih chuan kan lawm hle ang. Nia, he lehkhabu hian in thuchah pawimawh tak mai a nei a, a theological message kan tih ang chu, chumia chu a bung tawh berah hianin i tarlan a ni a. He lehkhabuina a sawi Babulon sawrkar a tih a awmzia chu Rom sawrkar a nia. Chumi Rom sawrkarina ringtute a tih duh dahna mai bakah a hruai khawloh dan, milem biakna suala a hruai khawloh dan. Engtinge chu chu a hruai khawloh dan kan tih chuanin a thuneihna hmangin a nih mai bakah chuanin enge ni khawvel thil a hausakna leh sumdawnna te leh thil tih theihna te thuneihna leh khatiang hmang khanin i mi tam tak Kristian te pawh kha tih hun lai khan a thlem lut a ni. Chu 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 tak chu nia Johana hian a rawn sawi ui ren a, a rawn tih he Pornea kan tih nawh chi zawrhna a rawn tih hi milem biakna hi I Krista kalsanin, Pathian kalsanin, Rom mite nun dan anga nungin, an sumdawnna te, an hlawkna tur te, an khawvel thil lamah tlanin, tin an temple ah te pawh va inthawi vein khatiang khanin mi tam tak a hruai sual a ni. Chumi chu a hlauhawm zia, chumi chu boralna kawng a nih zia, chumi chu thihna hremna a nih zia he lehkhabu hianin I a rawn tar lang chiang em em a, chuvang chuan tunah pawh keimahni ringtute tanin khawvel thil hianin mi a hip a, khawvel thil hian mi a thlem a ni. Chu chu political party atang pawhin a ni mai thei, kan ram hruaitute atang pawhin a ni mai thei, thuneitute atang pawhin a ni mai thei, thil tam tak kan nawmsakna turte, i kan hmasawnna turte, tin kan hausakna turte thil tam tak khawvel thil mi an rawn offer a ni, mi an rawn chumi hmang chuan mi an rawn thlem thin a ni. Chuvang chu chumi ah chuanin thlemna chu kan do hneh theihna tur in thuchah pawimawh tak mai hetah hianin he lehkhabu hian mi a rawn pe a, chung thil te chu sualna ah min hruai lut thei a ni, milem biakna sual a ni thei a ni, hausakna te pawh sum ringawt um te pawh hausakna milem biakna sual a ni thei a ni, a nih zia he lehkhabu hian a tawpah hian a rawn tar ang chik em em mai a, ringtu ten kan nunah fimkhur taka kan nun dan tur khawvel thil ten min chim buai mah se, khawvel hausakna te leh thuneihna te nawmsik bawlna ten mi hip mah sela Lal Isua Krista chu rinawm taka hnungzui tur kan ni a. Chung khawvel thil milem biakna sual a tur lut lo a, Lal Isua Krista chauh be tur leh Pathian chauh be tura amah chu rinawm taka thih thlenga a hnung zuitu rinawm ni tura mi a rawn fuihna a ni nghal a ni. Chuvang chuan a thuchah hi a bung tawp bera a sawi hi pawimawh em em a, a bu pum kan chhiar thei lo nih pawhin a bung khatna leh a bu tawp a bung tawp ber I a heta leh hi chu kan chhiar kan chhiar tur a ni a, chumi chumi chuanin a thuchah pawimawh tak mai enge kan nun tan pawh mi tangkai tur a rawn tar lang a ni. Chumi chu chhiar theuh turin i he lehkhabu leia chhiartute hnenah pawh chuanin ka fuih duh a ni. Aw, a lawmawm hle mai. Vawiinah Father in hun tha tak min pe a, mahni lawka a lehkhabu tihchhuah hrilhfiahna te kan han nei zawr zawr a, a chungah kan lawm em em a, vawiinah hun tha tak min pek avangin chuan thu hnim thu kam hnih khat lek kan belh leng a, ih he kan channel hi ih mahni lawka ih kan kan tih thar kan siam thar a ni a, rin ringtu ten kan rinna kawnga ih hma kan sawn theih nan program hrang hrang kan rawn duah rawn duan chhoh kan tum a, hei kan la ti tir hle a, eh. Fel hlelhna te pawh tam tak a awm ang a, chungah te pawh chuan min lo hrethiam hram hram turin kan ngen cheu a, ringtu ten kan rinna hma kan sawn nan tan nasa takin kan rawn la dawn a ni tih kha kan rawn sawi tel duh a ni e. Thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.